ule clear tu te che bai le vek ule tung kan video a chuanin midang phone call a record ma ni phone atang lo ngai thlak dana kha kan soi ve thung do na ni ama separin hamitan hian application pakhat kan mamo le do na chu Play Store atangin kan download le don ani uluk tawin kan lo enanga het an application download tur chu RMC call recorder tikha kan search anga ti chuan hi kan install down ni kan phone khan mo kan install so ta open akan kalanga chuan tiang hian lo omanga alo tia hianin allow hian we are using the apps tia hianin chuan alo hian kal lenga maya pok kalai do na ni ti chuanin he ti lai at chung veilam dot line pathuma te hian kan han click anga ta hianin setting ti lo on ta setting a hian lu do na ni chung beratang hian kan set thlanga recording ti hi kan han input mai nga ti hian lo om ta activate service ti te so mali recording so notification ti hilom ta notification lo on chuanin notification of page dona chuan chuan notification hi antik turani te chuan notification kan antik ta hila hian manual record lo on ta chuan manual record a hian han zuk tikanga manual recording mode hi kha normal khan kan da mayanga so review time ti om ta kan chu ngai lo ngai tai la chuan kan back lenga ngai a pok kan han tik lenga setting a kan lut lenga interface kan enanga ata hi chuan siam ngai om lo ta chuan setting a pok kan han lut lenga tweaks ti te lo om le ta tweaks a kan han lut ta audio source ti hello om ta default a han da ma default a hianin kan da nga te chuan record on connect kha ka chu ngai om ta se delay record time an record huna kha second anxiety tanga kan delay yang mo delay kan do lo chan he ta han kan shoot phe me nga te chuanin speaker a hianin auto a hian da me mo he chu automatic a kan da nga improve call detection beta ka changai rawa audio format a hian mp3 a hian kan da don ni channel mano ti te sample rate gain volume ti te om ta he chu ngai lo fa ti chuan kan back lenga setting a bok kan lut leng he rai hianin storage ti lo om ta storage a hianin ti ngai om lo
chuan set ngai om lova he ti lai chungtlang dot line a zel hian kan tik zel ani chuan setting a ka lut tha zela chuan security a hianin han lut taila passcode a kan do kan chu thei ni pali mo 24 kan chu mai mai na voi ni kan chut no langa ya ti khan alo ni ta ne setting dang kan la zo lo wang kan back le lo nga setting a bok chuan using external private for hi kan han tik anga ti chuan setting a bok kan lu de do ne he lai hianin a gmail a kha khoi ange kan phone a khan don thon lut second du engin nge kan connect ang ti a kha ani ta he lai dropbox ti la google drive ti alom ta google drive a han kan lu tanga ti chuanin an noi lam hian en ma support ti la he chuan ang ma ti ngai lo fa he lai a hianin google drive account ti om ta chuan chan tik ta ti hian lo lang ta connect account ti hianin kan lut le don ani ti chuanin ta hianin kan account du song kha kan connect thei ta account he ta om lo ni chuan du le add account hoi bera hianin kan tik thei ta tuna chuanin lo om sa ma wangin alai a kan tik anga entir na ve kan e wangin entir na te mai la ke chu alo ti deuh to thin awang khain han anga wa the mai lo hei chu ke ma account ni phone pa kan ni lo wang ti ka phone tang ka siam wang ai de the mai lo ta account a hian Gmail account thar connect in point at account khan me ya ti khan Gmail khan chu me la ti chuan comment ti zo to nuan back le nga he ta hianin setting a bok hian lu ton ne security akhan kan lu tanga khami tuna application kan download ta hi an phone a lang lo se kan du chuan he tira hide application beta ti hian kan su click don ni ti khanin ein hide dei don ni phone kan han chinang la fa la po la fa ti khan ein hide dei ta ni ti chuanin kan lo delete le do ni chuanin ming bok khanin tilaya Play Store tang khan kan zong le do ne ti khanin ama hi kan chu click anga kan uninstall chuan ti khanin kan uninstall le mai thin do ne ti chuan tuna kan siama hi keima na ka tia po hin achang hina uwa ka chang le uwa klofa chang na thei lo le chu ka tiang khan o wang ka thei chu thei nge ya ma se han ti fu kha angai ve wangin a fu lo na chan deuh thin hi ka sa thian che lo kha ka chu nang ma ni lo in son ve anga lo pu chok ve thei to ra ngai ni la video ni lo clear sak thin tu te o like saka ni lo subscribe sak zel turin som tak lu chu ne